Zalenna man hi tam a ni maithei. Mahse, zalenna hlauh man hi tam zawk daih sin. Mnf President ka nihna angin zanin February ni 28, 1966 atang hian Mizoram hi ram zalen a ni tih ka puang a. Mi fate thihna ko tlangah ring rawlh turin tir liam ila, hetah ka fapa him dam takin lo awm si se, engtinge khaw eng ka hmuh ngam tawh ang? I fapa nunna nge pawimawh? I hna lei nihna? Ram leh hnam hming chalin eng tak tak thleng si lo hian kan thalaite thisen hi luang ral ang tih ka hlau a ni kei chu. Allah Ta'ala ki khwahish hai. You should show those Indians, give them a taste of their own medicine. Weapons check! Even rat bites back cat when cornered. And I assure you, we are no rats. We are headhunters. Kei chu vawiin nang ni reng reng a ni duhawm hi ka la hmu ngai hle. E e e, in khan bulah hian chanchin tha i dawng a ni maw? Bialpa hi ka nei ngai lova. Chuan. A hmasa ber tur i ni mai. An thisen pu ba hi thisen ve ka thung ru lovin haw ni la, an chhungte lungchhia hrilh hei tur hmel hi in hmu ngam dawn em ni? I rilru i thlak a, lo kir leh duhna rilru i pu te a nih ngai chuan min lo hriat tir la, helai hmunah ngei hian ka lo hmuak leng che. Ram leh hnam tan mahni nunna tha pa pen chhuak in ni a, in ruahmanna te chu ke dal rual a ni lo ve. Vawiinah Zopui khuaah sawi khawm in ni dawn a. Pawisawi lo thisen a luang a, kan hmeichhia te pawh pawng sual an ni. Nunau te thlabar in an awm a, a ram pum kan rum chuah chuah tite in hrethiam pha ve miah lo mi. Now you are going to tell me everything about your plan. Where this ambush going to take place? Khawngaih takin ka fapa min hmuh tir rawh. Zalenna man hi engtiang a tam nge kan la pek zel ngai dawn lo inngaihtuah rawh u. Major Lalngura hi nungdama chhan chhuah ngei kan tum a. Mahse chu chu theih ngang lo a nih chuan vai sipai hian a nung chungin rei an kawl tur a ni lo. Kan pi leh pu min thlahtute atangin sa leh ral hma zam ngai lo, pasal tha tai te sena te, Chawngbawla te, Zampui Manga te thlah kal zel, Mizo tlangval kan ni a, kan hnung tawlh ngai lo vang a, kan zam ngai bawk hek lo vang. Kan unau te thisen hi vai sipai te thisen vekin kan thung rul ang. Ambush zone chhungah tumah kan chhuah tur a ni lo. Hnehna kan chang ngei dawn a, Zoramah hian zalenna dar a ri dawn. Chutih hunah chuan tuna kan tawrhna zawng zawng te hi a hlutna tizual tun la ni ang.